Zanan mutlai chuan ian ran chu an room vakalin a sleeping pills tuya apol chu Queen Ju in alo inemoti in an mutlai chuan Queen Ju chu a han ko vela a chan thei tak lawa chuan miao miao chu rekin tha atuma ma se Queen Ju churun har thutin ian ran chu anam popa kuta thlak ve ngal ian ran hlau chu au chu la an thom sha chuan she heng nu chu arun kalvat Queen Ju chu nang mirap thlak lutuk nu ti in ron hauli shama she heng po churun lut ve in enge zanzana inri khlut aron ti a miao miao chuan apa alu te hian min tha tumani ati a yan ran chuan nilo Queen Ju hian lukham hian alo khu a chu kapuya lom alo ti a Queen Ju chuan do soire re su ti in a potlu a lukham chuan anam ve ngala thudik soi ngal ro ti in yan ran chuan loin soi thiam tumin a teulo mai sleeping pills inu hne na ka pek tur kha ti pal thil thu in an ruma an lo da a chu boina an nei takin ti in ka ve en dikalom alo ti ve tlata anu po chuan lo tui ni in ani thu chu aron soi ve boka zana kamu hil theilawa chu wanga min pek tum chu anya alo ti ve a chu lawa sleeping pills mai mai alom engma ani hleinem ati le khera ma se she heng chuan sleeping pills mai mai ani hleinem miao miao hen lo in ta se engtin nge jela in ta na ngai do na sin alo ti ve a yan ran ne na chuan naktu ka jeans house le tuang che ati a chuak ngal yan ran ne na chuan Queen Ju chuan ka fanu hi lo hnai to suang che ani lo chuan inun na khan atwar pha ang alo ti ve boka yan ran le she heng nu te chu an lo in musanga Queen Ju chuan ami sia a thlak zia le misang ang hlakani to thu te chu an lo soya engtin nge kan tiang ati chuan yan ran chuan lungai su Queen Ju hi mi zong zong nui zatin kan siamanga she heng chuan aza puyanga adu hau lawang a chen zui mayang a hanti a she heng office na lo thok chu a secretary chuan man mo takaron lutin inu puile model pakhatuna an video wangin an trending mekania aron ti a man model chuan a laptop a chuan eng video chiange ti chu ena a mazana an party na khalo ni in a secretary ni na chuan video viral chu ti dan ngai to turina ti a Queen Ju kol ngala ma se alo la du lawe miao miao chuan nu tinge apa kol kha ilak du lawa ati chuan Queen Ju chuan mi poi mo lo te chu biak an ngai lo mo tan ti fu lo zok alo ti a miao miao chuan eng po ni se ilam ka tang zelania alo ti ve bok Queen Ju chuan ivan fel tak em ka fanu mun nom dewa ka shwayang che ti ya kalan tum chu mi pachen khat hian an kal du na an run zota chuti lai tak chuan yan ran kharon kalin ole he hi moi ni na dik tak chu mi pa pakhat mai po du tok lawin mi dang izui kwala ti in ron chong khuma reporter te po lo thlengin zo na tam takan zota ma se Queen Ju chuan enga tan ma ti hau lawin an ni chu lo bengin an hne na chuan engma boina anei lo thu te shilin yan ran chu apasal lo hnai sok tu ni a tunge zak thei lo chu ati chuan mi pa thil lo zo tu te chuan yan ran an en dan po chu adang zar mai chu takara yan ran hne na chuan Harvard University ya ka graduate ti ya ma se alemani ti ka sia chu chumi zong ma a soila imal phaudon she heng nu po in amau nuatan adu to hau lawang che chu wang chuan ika khalo che pang che ati a reporter te ma a bok chuan she heng chu azar boy lo thu le ama chuan ani in chen du lo zok ni ati a she heng ka ra mu chuan ole sole abang zong chu ama so in zo theyang ati ngal zat reporter hawin she heng an biak lai chuan an ni chu an lo kal da ya she heng la chuan an kalyam lai chu en chung chuan I in thlakin thiu iti thei ta hle mai ti in anui saka yan ran le she heng nu te chu chauka a lo thu du nin yan ran chu lungai lo tur chuan lo hnema ma se ani chuan a u nau nu chu a lo thu te lo soin a lo in la khongai thlak ve hle a she heng nu chuan Queen Ju chuan ama atina in anun na aladu ani ti she heng ana sha chuan angoi mai lawang ke hi anuna ka poimo piralom ti in lo shila
chu ti mek lain Queen Chu te nu fa po an lo lut ve che a chawka a chuan miao miao chuan nu karila cham a ti a dokan chu ki lin an ei ve a Queen Chu chuan ei tur te chu miao miao chu alak saka a han eya api chuan miao miao ei tur kha min lo pe vela ti in a shila ani po chuan a pe ve mai bok an nu fa a an ei boy lai chuan a fiana chuan bong nu te a pol zewa abur chu Queen Chu chutna chuan ada kewa shi heng nu chuan a han eya chu vele a thil ei chu Queen Chu in bong nu te a tel ti in a soya allergic ka nei ti sherengin a pola thi po ni ila poye ti lo ni hi ti in a chutna chuan ni kho she lowin a om dera miao miao chuan nu api so adam lawanya ambulance ka call do nem ni ati chuan Queen Chu chuan a kut chu va hia za in arun hara miao miao hne na chuan ati fel mai mai ni hi adam chalu tu kalom ti in an nui du na shi heng poron lut ve cha in an nui na mu ve le Queen Chu in bong nu te ka allergic ani ti sherengin ka ei tura atelani ti in lo hek zet zeta a han tlu der vela yan ran la chuan lo tui ni in I thil ti hi anun na ta na poi thei sin te alo ti ve a chutia atlu chu an boy puya a secretary ne na chuan ambulance call va turin ati a Queen Chu chuan engtik lai khan nge bong nu te alo allergic bi ka ati chuan shi heng chuan damdo ina kan she mai don na lom alo ti ve a damdo ina chuan shi heng chuan doctor ne na chuan anu chu engi ana lo zota ani chuan lungai lo turin le a thathu chuan alo changa room chunga chang chuan anu na ti au thom chu alo chuaka man mo takin an lut vata ani chuan amang nu in tha tumani ti in alo chong na samaya shi heng chuan doctor ne na chuan anu chuan bong nu te chu a ho re ngem ti in a zota a hwa thu chuan alo changa ti chuan chuak tur chuan a ti ngal shi heng ne na chuan anu le yan ran te chuan a che thei ang berin Queen Chu chu an lo soya ma se ama chu ron lutin doctor chu a ron nem lutela an doctor a po chu a duk deuh nuai mai shi heng nu chu panin bong nu te chu awa intir le a shi heng po chuan lo dang batin Queen Chu chuan doctor ne na chuan thudik chu soi tur chuan a ti a an doctor a chuan a hwat lo thu le ama chu thamani thu chu a soya a chuak vele ngal zat shi heng chuan a omzia shelo hle maya ma se yan ran chuan Queen Chu chu alamo pu tlata anu tluk chhana te khan anu chuan kan inda na chuan ngai da min dil turani ati a shi heng po chuan Queen Chu chu a thil ti awang chuan ngai dam dil tur chuan ati a ani po chuan kanu ka ti palani pa ngai takin nakina thil pek nen ngai dam kala di le don chania ti in ngei mel deuh chuan anuya kara chuan Queen Chu le miao miao chu an lo chuanga nu khunge kan kal don ti in azota ipitan present bo se nga ya chumi tur chuan kan kala nga ya ni ati a yan ran chuan shi heng nu chu kara chuak tur chu alo bai pui vela lom thu te alo shila an pani chuan an ti ti nuala Queen Chu in an tan thila bo se ni ti te chu yan ran chuan na shila ma se thok le khata khwang le dar te ron ri thutin banner lian tak a pasal nu miswal mi ti du da ching ti inziak nen hian Queen Chu chu awrin na mang chuan lo aw boka mi te po an lo kal khoma Queen Chu chuan a unang nu thil ti te nen lam lo soin local te chuan a chunga thingchi a ngai dam dil turin an ti a ma se an do si lo shi heng nu la chu alu anadera yan ran chuan Queen Chu chu du tok turin lo ti ve bok abulami te pani po chuan an chunga thil chalo thlenga ni chuan mo phurna in langam do nem ni ti in an kalson tangi nge a Queen Chu chuan tuna tan chuan ka kalti rang che u ati a an kar chuan an tlan chuak le ngal dai an thil hau chu da fel tur chuan ati ngala chutia kong lai an ding chu karun tlan chuan arun suman che pa ma se wa nei thlak takin shi heng chuan arun posun mana anin ende uwangwanga ane na chuan Queen Chu thil shil tur che ka nei ati a Queen Chu chu in la sang watin enge soidu chu ati a shi heng chuan amma a kanu chunga thil thleng kha iti ani lo ti ka she to e
kan ei siam tu ka zota chuan kanin kara hian in sha thiam lo na tam tak po a om ti ka hria tun ma thil thlenga po khan khang te kha chiang zokin ka chui do na ni a ti a queen ju ve thung chuan chu tianga ta na poi mo to lo thule tu na ka do ber chu ka thil nei te lak le ta ni ti in a kal sana yan ran te pani po chuan a ma a an chunga thil thleng te kha an lo soi du na anin hnem kwal vela yan ran chuan tu na in nom na ni lo in dang hlui sok ala oma ni lom ni a han ti chuan shi heng nu chuan ngai to chuak thu tin ni don take kalo thei ngil man che palom a decoration te po kha keima ti ve kanya kan chunga thil engi mo athlenga ni chuan ta chuan kan om theyang alo ti ve a queen ju le miao miao te po an lo ho ve chia queen ju chuan in chunga i toys te hi kengla lo hanin fiam la a ti a miao miao chuan karwarin local ve la a ti chuan queen ju chuan i fel kha lo han kal ro ke chuan i pathar tur midang ka lo zong do na lom a ti a miao miao po chuan anu i mi du ngei muang che o ti in a chho ve nga la si chen nu churon tho chuak vatin queen ju thil ken te chu vati tlak sakin a hau ngal ringota an om dan chu shi heng chuan pona chang chuan alo mu ve renga anu chuan hetyang thom no le anga yem ni ti te na hawa queen ju po za me alo chuan a chong ve zela a to pa yan ran ron in ro chuan kut tha ka tum chu shi heng chuan na vapana an mu ve le chuan yan ran chu tlu derin a ne na chuan queen ju chuan min tha tumani alo ti le ngal ringota shi heng chuan du tok turin le ho to turin ati a inom dan kha po na chang ka mu ve kalom ati a yan ran po chu mi fel le pa ngai takini ka ringania kanin hwal na po kha ti to pila a tha ang ati zui boka yan ran chuan i ti theilawang nangma ka chan na a ke utera sa chha a engtinge midang ka nei thei toang ati chuan soi tura van khop mai ama apui nia a in soi na chuan ba nei tlatina in sha tira engma soi zom lo chuan akal tangal dai queen ju chuan until te keng chuan miao miao chu chwa pui hi alo tuma khonge kan kal don ati chuan helai aya mun nuam zo ka ka shwayang che ti in an kala ponan chuak tur chu shi heng chuan lo dangin engthil nge ti nia in sha ta ati chuan chu ina anom pe to lo thu te chu alo shila miao miao po chuan uncle tia kawin kan kal pho tange ati chuan a kauda na chang chuan a du lo hle a pa ti lo wa uncle ti chu queen ju miao miao en kol dik lo ve kani hi ati a ma se miao miao chuan kanu nen in om dun si lawa chu wangin pa ka ti theilo che ani alo ti ve a shi heng nu le yan ran chu ron kal ve in an ni chu chwa tir tur chuan alo ti a queen ju te nu fa po chu an kal ta dai an kal nu chuan shi heng ne na chuan anu chuan yan ran nen hian mukmaru in chaw lu tukang te ti in an kut chu a in dai ti ra ma se shi heng chuan alo du hau law yan ran chu ho tur bokati in akal san ta da ya queen ju le miao miao te chuan in pakhat hi valu tin miao miao chuan nu ta hian kan om thei tak takang mo ati chuan anom thei thuwa changin an luta sofa a chuan hlim deuh chuan an thu a chulai en kol tu ni om tak Peter hi alo langa an ma ni chu za lo mel tak hian helai hmuna engei ti chuak wat ro u alo ti a queen ju chuan atun manun chu ngai to chuakin chu nu chuan alo tu du da in alo en nyam thin hle a ma se queen ju chuan chutia om chu atum to hau law chutia za lo taka han ti chu lo chang le tin alo khoi deuh hlaka anua phei chuan za nga ya zwa shan tur te chuan angen ta chiama miao miao po chuan alo en ve reng bok adu to ka a khoi nu chuan sofa ava thu thla in tu emo hi akola ami kola te chu an lo thlen chuan chumi in chunga thil vel chu la turin ti zela in en ko tu nu khan du tok turin lo ti ve chu la ma se enga tan ma ngai lo chuan an la ta veka in chung thil vel chu chuin en ko tu nu chuan a phone mang chuan shi heng nu kha ava shila thil thleng zong zong chu queen ju chu abung ra shal na a chuan sum tam takan lo pe a hlim hle tuna chuan kan house ta ti in miao miao chu local ro mun dom dewa ka shwayang che ti in phur deuh hian an chuak nu fa a
shi heng le anu te po chu an lo thleng vata chutia anin enkol tu nu lowin hliam nual an hmu chuan a chanan zota ani chuan in chung cheina le furniture te an lau vek thu alo shila shi heng nu chuan chap deuh pur hian du taka ka chei te an ni sin shi heng he nu hian engkima ti chhevek ani i omtir mai thei lawang ati a shi heng po chuan lungai su tinge hetia ati kan zota nge ti in enkol tu hne na chuan anu chu lo om pui tura shilin akal nga la miao miao te po chu restaurant nuam taka hian an lo oma anu chuan I du kha soiro le ti in menu chu a pe a ma se a to hlom em awang chuan poisa an nei lawanga yin miao miao chuan mun danga ei mai chu a rota a to hlom e mai a ti a kwingju chuan tun ma a an lo tor na sa zia chu chuak le in miao miao ne na an chwa dun chuma ke ei cha ke mem po a le sak thei lo lai te chu a she chhuaka miao miao hne na chuan lungai su heta kan ei thelom ti in wages ne na chuan ei tur chu ko kwalina order chawa shi heng po chuan an nu fa chuan alo zong me ka eng thil nge thleng cha hi shat ka nga yani alo ti ve bok until order te chu an ron da a tui hmel hlom em awang chuan miao miao po alom hle a kwingju chuan ei chewang o ti in ei tur te chu a pe a an ei ma si chuan shi heng chu ron thlengin kwingju hne na chuan engwanga kanu thil te kha lo shal ve ringot ngei ni chu taka ra heta nang ni ei tur tui tak tak ein asum mangkhan in lo che na ati chuan kwingju chuan ama ta vek ani thu le asum nge ya an thil ei te chu le ni thu chu asoya anu thil hlui da tha thau te kha ama ina changa an lak vek ani a miao miao churon in rolin a ron pheya apa ati sewa ma se uncle ti ina kaule a anu nen hian engma ti swal kan nei lo alo ti a wages thil ron keng chuan a ron su pala shi heng chuan han boi puina lama chuan abana duk om te chu a hmufu a engte chu tianga hliam nei nge ani a zo chuan ani chuan api in awak thin thu le ei tur po porin a pek ngai lo thu chu asoya shi heng chuan engtin nge chu tiang an ti thei atia kwingju chu ron tho ve in miao miao chu shwaya tuma ma se miao miao chuan apa chu a han beli a hete omreng chuan nakina min mu lo watang ati zui tabok kwingju chuan pomin chu tiang soi su ka hlo le thei to lo che ati a miao miao chuan anu ko ta dok om po chu a han kewa shi hengan a hmu ve le chuan a hma a ati dan kha angai to chhuaka chumi chum chuan engi mu wangin an lawin hawa abana von na chu na ati wang chuan top turin ati a anu in kuta thlak thin ti a shil chuan alo oi du ngai mia si lawa chutia anu thil ti a sha ta ka chuan ngai dam anu aya chuan adila kwingju chuan nangin ngai dam min di langai lowe ati a shi heng chuan chutia ang thil an lo tonga ni ti a shat lo thu le chance pele tur chuan ange na miao miao chuan anu nen hian ramdanga kan pem do na lom heta kan om to don lo ati chuan shi heng chu a chong hle a in thei lawang ati ringota kwingju ve thung chuan ke kan neya kan du na kan kalang chu alo ti a shi heng chuan karalin hora u chuan in dik na po in mulet nge yang in du lawem ni ati a kwingju ve thung chuan chutiang ka du to lawe alo ti ve tlat shi heng ti ngai na shelo chuan a secretary chu kawin miao miao chu lo shwai ho tur chuan ati a kwingju chuan lo dan tu ma se a shwai lui ta thaw ama po chu shi heng chuan adara punolin amonga chuan a beng to ya nang mizak theilo pa minda thlawat ro atia ma se shi heng chuan in kan thlen huna ka da thla ang che ti in chwa pui ve nga la karan ba thlen chuan kar nge nga nam betin abenga ase saka kwingju chuan ui ni mi engwangin nge min se ya ati a ani la chuan kathil soi ngai thalo ani chuan I beng chawlo po hi ka se ang ti in kara chuan a thutlu ti ra kar chu a khal ve ngal inan va thlen chuan khuma chuan a han thla ka kwingju chuan kum khati zat kan lo om dun to a engma ka chunga itingai lo enge zan in hi shata ati chuan shi heng chuan zan hun man pui chu atum tamaya ma se kwingju chuan
miao miao in min she theiania ati a chuti lai mekin anu te khan tinge shi heng hi alo vale thar ve ti in an lo ngai to a anu chuan tuna chuan khang thil ati bang khan shi heng chuan Queenju chu asoi sa to nge nge yang alo ti vela shi heng ve thung chuan Queenju hne na chuan min sha theilo na tur ka sha lom ti in ba chu ma chuan a shwaya ba ta pa chuan a da luta anu te chu lo lang le in are e mai kawangai fena nge ti in akal ve le ta nge nge a shi heng le Queenju te chu ba ta pa nge chuan nuaman lo chen mek thunga